Hetlai mi hi maw ka tia. Ne hei PT in pa pawt dawn e. I en teh en la chiang rawh la chiang rawh. Um hei ka la chiang e ka la chiang e. Kan pa thar anih hi. Tui leh dawn mang e. Hmel zawng zawng nen kan la ang e. A tui lutuk sa umin PT huan thlai. Zomuanin sa umin a bei a maw bawkbawn nen tui rap thlak. Ui ha me me min lo tih pui teh. La rawih ti bawk sia kha. Rawh aw. Kha. In bul pa. Rawh rawh. E khun tam lutuk an tam lutuk. Ui nuam e hreawm. Tui tawp a maw. Kan lo la ve si. Min lo lak pui rawh. Phur bawk sia nuam tawp. Ui pa hi chu kan duh tiang a kan chhum a tui hang hle a tak kan bei leh a. Tui zia chu tui la te mah mah ni then chu hetam te pawimah te rawn la tel rawh hei tang e hei hetlamah pawh hian e hetlamah pawh awm a nih hi kan lo hmu lo a na lawm. Hei ka pa thar a inti thar vek tawh mai ni pa thar hei to hnem lutuk kan pawt zing tawh ania aw vawi nga vel chu kan pawt tawh ang thingkung atang hi chu ei chi tur aw umm a hlawm lo a ei sual te theih ve lo ami theih loh le to hi ei sual theih umm. Duh ain la te mah mah then hi maw a te over kha chu pawt suh aw pawh chhiat palh a awl lo chho rawh hetah vaite a inzawm vel.